Ngunte Siari channel atang chibai vek ule. Vawiin hi August ni 14 2024 thawh tan. Tunah hian kan lei let ah ka awm mek a, kar hmasa August ni 16 khan kan lei let hi a chhung ka thlo fai ve tan a, ka dai nu bawk a tichuan kum danga kan siam hian ka dai nu vak thin a lei tha te ka pe ngai lo a, buh hian a ngih em em a ni. Tichuan kan dai nu kha A diesel rim kha rawn nam huk huk mai a, ka ke lampang ka en thla a, diesel kha ka lo rap chhuak a nen kan lei let chhung atang hian ka ke bul tui chungah khan a lo awm duar mai a ni. A mak kha ka ti ang reng khawp mai a, hei teh ngawt chu mawle ka ti a, ka kut khan ten ka zu suak a, kan hnim chhin a, diesel rim chiah kha lo nam bawk sia, a mak ka ti ang reng khawp mai a, a piah vel a bul hnai te fit hnih bawr vel te kha kan dai a. Engmah chhuak tur dang kha awm leh chuang bawk si lo a, hei kan hmung a, hei hi a rawng chu ni ta a, a mak kha ka ti khawp mai a, khatia kan dai kha a hran ka dai pawn ka dai chhuak chuang bawk si lo a, enge awmzia chu aw ka ti a, ka hrethiam lo ang reng khawp mai a, tichuan chaw te kan fak san a, chaw fak tlai lampang ka haw dawnin a awmna zawnah kha ka chhinchhiah a, kut phah bawk lek hi nia a awmna lai a rawn. A zam chhuahna chu tichuan ka rap nawn leh a rawn chhuak leh zawih zawih bawk sia tui chungah khan a mak kha ka tiang reng khawp mai a, a tukah a tukah khan kal leh kha ka duh a va finfiah leh kha helai buh buh awn te reuh bulah hian a awm a, ka u te fa ka hruai a chuan ni pawh khan an han dai a tikhan a lo chhuak leh zawih zawih bawk sia mak ang reng khawp mai a. Sunday khan ka thianpa Pu Faka ani hi mihring lam danah pawh kan thian tha ngawih ngawih a ni a, chu chu inkhawm te kan han bang a, Sunday school te kan ban hnu khan min va enpui ve dawn mawn le aw min hmuhpui ve hrim hrim teh ka ti a, ani pawh khan a hnial lem lo kan va kal dun a, ani hi Pathian rawngbawl a chhuak mek an nia tichuan speaker ni chho tep tawh. Pawh a ni bawk a, chutiang chuan ani hi Pathian mite a nihna ah min han hriatpui ve hrim hrim teh, min hmuhpui teh ka ti a, kan va phei dun a, hei kan han rap kual a, a mak khawp mai a, mi pawh khan mak a ti a, hei ti hian tui chungah hian a rawn lang chhuak nghal zel mai a, a rawn zam chhuak nghal zel bawk sia, mak chu kan ti dun khawp mai, kan han khawi a, kan kut ten kan han khawi a. Kan kut te kan silfai hma phei chuan motor chhe siam ang deuh hi kan ni. Kan kut zawng zawng hi thang vek mai a. Hei tiang lai vel hi en ula hei tui chung vel hi mak ve tak chu ni. Hetiang sawi mai hi chuan dawt sawi te pawh kha kan ang lek lek anga marawh chu a tak ngei a hei pu pakhat te pawn min han hmuhpui a mak chu ti ve ang reng khawp mai a. A dang a piah a bul hnai te khan rap a chhuak tur hi awm chuang lo reng reng mai a. Ni dangah pawh khan ka tih dan thin tho nia a bul hnai piah lampang bial thlang te bial chhak a sir zawng zawng a hnaih kual vel karah pawn chhuak tur kha a awm miah chuang lo mai a. Hriatthiam chu har ang reng khawp mai a. Umm khati zawng kha ni mai rawh se.